Thirtu zawng zawng te in zavain chibai vek ule. Hei tun hunah hianin Lalpa min venna chungchang Psalm number 23 na chang khatna leh chang hnihna thu atang hian kan ngaithla dawn a ni. Psalm number 23 chang khat leh chang hnihah chuan Lalpa chu min vengtu a ni a, ka tla cham lovang. Ani chuan hlo bet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin tih kan hmu a ni. Tichuan a English version ah khan kan ngaithla leh ta ila, The Lord is my shepherd tih kan hmu a. Shepherd chu Mizo tawng chuanin Beram pu, Beram vengtu tih a ni a. Tichuanin a Bible chang kha tiang hian lo dah ta ila, Lalpa chu ka Beram pu a ni a kan tih chuan Beram puin a tih tur chu a Beram te a veng thin a, a Beram te tan pu a ni thin a ni. Tichuan Lalpan min venna chu engtiang chiah nge min ven tih hi kan lo inngaihtuah ngai em? Lalpan min ven dan hetiang hian lo sawi ta ila, naupang chuan Dawhkana chemte awm a hmu a, khawih chak tlatna thinlung a lo nei ta a. Tichuan khawih ngei ngei a tum a, tichuan chu chemte chuan a ti na dawn nge na dawn lo tih a hre miah lo a ni. Tichuan a nuin a khawih tur chu a va hmu a, chemte laka a intih nat lohna turin a nu chuan a va pawt dawr a, mahse chu naupang chu tap ta. Ngati nge ṭah a nu venna a intih natna tur lak aṭangin a nu venna kha a ṭahpui a ni. Chutiang chiah chuan mihringte pawh hian Lalpa min venna hi kan lo ṭahpui ṭhin a. Kan thil tih duh ngei ngei kan tana ṭha tur riau nia kan hriat te maw, kan tih chak ngei ngei lak aṭanga Lalpa min venna thil tam tak hi a awm ṭhin ngei ang. Chutah chuan a hun lai chuan kan hrethiam lo va, tichuan Lalpa pawh demna rek lek te kan lo nei thin, Lalpa ngatinge hetiang hi ka chungah thlen thin tiang tih thinna thinlung te pawh kan lo nei mai thei a, mahse hei hi ngun takin lo ngaithla ang che. He Bible thu hianin chiang taka min hriattir chu Lalpa'n eng lai pawhin min veng a ni tih hi he thu hmangin lo inhnem fo thin ang che. Tichuan Beram chu ransa ro roah pawh ven ngai ber a ni a. A intihnatna tur lak atang te a hma hun engmah hmu thiam lo, a hma zawna kham awmah pawh kal tlang mai thin. Mi pakhat a kal tlang tawh chuan tla ve mai thin maw, inzui duah duah thin an nih vangin a pu venna chu a ngai, a pawimawh em em a, a pu chuan a ven reng a lo ngai a ni. Chutiang chiah chuan mihring te pawh hian kan hma hun hi kan lo hmu thiam lo va, enge kan hma lo thleng dawn tih plan te chu insiam ve thin mai la, a tak. Taka remruattu chu Lalpa nih tlat avangin kan hma hun te naktuk hun pawh thlir thiam lo, eng nge lo thleng dawn tih pawh hre lo, ringtute hian Lalpa venna hi kan lo mamawh em em a ni. Tichuan ringtute hian eng nge kan tlakchham loh kan tih chuan Lalpa chu min vengtu a ni a, ka tlachham lovang tih kan hmu a, ka tlachham lovang tih hian eng nge sawi tum a neih draw? Ringtute kan hausa em? A then chu kan hausa lo a, a then an hausa a, a then an hrisel a, a then an na a. Thil tam tak he khawvelin tlakchham kan nei a ni. Hausakna kan tlachham lo vanga pawh kan ti thei lo anga, hriselna kan tlachham lo a pawh kan ti thei lo. Mahsela kan tlakchham loh he thuin a rawn sawi ber zawk chu engtik lai mahin Lalpa venna hi kan lo tlachham ngai reng reng lo a ni. Lalpa chu min veng tun hi ka tlachham lo vang, englai mahin Lalpa venna hi Kan lo tlachham ngai lova, khawi hmunah pawh awm ila, eng hmunah pawh awm ila, Lalpan min lo veng reng a, a ven hi kan tlachham ngai lo a ni. Ani chuan hlo bet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Beram chu a lo chau a, tichuanin an lo tei vahna te pawh an lo chau thin a, phul hmunah maw hlo bet hring dup hmunah a pu chuan a chawlhpui thin a, chutah chuan a ei tur thil tha tha Beramina a duh tak A duh tak kha phul hmun a mi awm kha a pu chuan a lo bawh tir a, a lo chawlhpui thin a ni. Chutiang chiah chuan mihring te pawh hi kan lo tei, kan lo tei kual, kan duhna lam lama kan kal hnuah Lalpa ah hian kan lo chawl leh thin a, Lalpa'n chawlhna min lo pe leh thin a, ani chuan hlo bet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a, kan dang a lo ro hunah te enge tui tlak chhamna hmunah pawh Lalpa chuan Chawlhna tui kamah min lo hruai thin a, kan mamawh em em hunah Lalpa chu kan tan a lo awm reng a, englai pawhin min lo veng thin a ni tih he thu hmang hian kan hre thei a ni. Thlir tu duh tak vawinia hianin Lalpa venna che hi englai mahin i tlachham ngai lo va, Lalpa hian nang ven che hi a thulh ngai lo a, kei min ven hi a thulh ngai lo va, chuvangin Lalpa a kan chawlh a, a ven theih tura kan lo awm tlat lai hi a pawimawh lai ber a ni. Chuvangin he thu hmang hian i nun lo in en la, Lalpa ven theih turin lo awm tlat ang che. Kan zatan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se.